Kan chhungkaw chanchin hi kan ziak ve hrim hrim ang e. Midang laka kan nun dan turah eng emaw tal tangkaina a lo neih takin, a lo nei ta lo nih pawhin ka inphawrh thawl ah min lo ngaihsak mai ula. Min fuihna tur comment min hnutchhiah sak ula. Comment chhe lutuk dawn chu ka chak em em lo va nia. Khaw hming te sawi lang tel lo mai ang aw. Mihring hming pawh hi a rem rem ka rawn hmang mai dawn a ni. Kan chhungkua hi member paruk kan ni a. Ka nu leh pa leh ka unau hmeichhe pathum leh mipa pakhat kan ni. Kan unau pian dan hi mak khawp a, ka chhang chiah mipa nen hian kum hnin kan inthlau a. Ka nu kha nau pai thei tawh dawn lo i mawn tih hial hnu kum riat zet hnuah kan te ber dawttu hi piang leh a. A te ber nen hian kum hnin an inthlau leh a. A bak chu ka nu khan insiam chuang lovin fa kha neih belh leh ta lo a ni. Ka nu leh pa te kha kut hnathawk ei zawng an ni a, an hahin an re thei em em a, an thlai thar lah kha tam em em si lova, kan ei ve tawk tawk a ni deuh ber a. School te kha harsa chung chung khan min kal tir hram hram a, ka nu leh pa te khan lehkha te in zir that loh chuan keimahni ang bawk hian in re thei dawn a, tha takin lehkha zir ro, keinin lehkha kan thiam lova, Nangni talin in thiam loh chuan tiin min fuih ve nasa thin khawp mai. Khati khawp khan min fuih nasa mah se, kei kha chuan lehkha ka thiam thei thlawt lo va. Subject dang kha chu pass ve tawk tawk thin mai la, Mathematics kha ka thiam thlawt lo va. Tuition lakna tur te kha kan nei zo ve si lo va. Ka beidawng lutuk kha Pawl-riat ka pass ve tawk tawk hnuah school ka bansan ta a ni. School ka bansan hnuah kha chuan in lamah ka tangkai em em a, ka naute pahnih kha kum ruk leh kum li chauh an la ni a, a te ber phei chuan school a la kal ve lo va. Ka pu, ka nu u fate nen hian an inah ka pi tar tawh tak hian ka pu fate ho nen a lo awm thin a, ka pi pawh kha buaiin a hah ve thei hle a ni. Kei khan ka naute chu ka lo awm ta a, inah tul ang ang te ka lo ti a. In tihfai te, nau bual leh insuk, tui chawi, eirawng bawl te tih tur kha a tam ve thin. Ka nu ka lo chhawk zangkhai ve thei a, a ziawm phian. Ka nu leh pa te pawh khan lawm ve thin khawp mai a. Ka chhang chiah mipa kha chu ka nu te khan lehkha zir hram hram se, ani hi chu mipa awm chhun min la chawmtu tur a nia, harsa mahse kan zirtir hram hram a ngai an ti thin a. Amah khan lehkha thiam thei vangin zirtir pawh ziawm phian a, pawl riat pawh zir lovin pawl kua a bawh kan a, chuti chung pawh chuan pahnihna la ni thei nghe nghe. Kei chu in lamah ka buai viau zel a, ka nu kha changin ka feh chhawk a, ka nu nen khan kan inchhawk zak zak a. Ka pa kha chu nitin a feh a chang leh meihawl rawh a, meihawl rawh kha sum hlawm kan hmuhna pakhat a ni, kan tangkai pui khawp mai. Kan inte kha a chhe em em a, a te bawk si, kan chep thin asin aw. Chaw ei dawhkan pawh kan nei ngai lo va, chhuatah chaw kan ei mai thin. Pathian zarah kan chaw ei kha chu tui tlang viau thung a, Chawhmeh nei mumal lo thin mai la, kan ei teuh teuh tho va, a lawmawm thin khawp mai. Kan khuaah khan ka thiante, mipa pahnih leh hmeichhe pathum hi school kal tawh bik lo khan awm ve tho va, anni pawh tul tul thawkin an buai ve thei em em a. Chhungkaw khawsa thei khan ni bik chuang lo va, an nu leh pa te pawh kut hnathawk ve tho kha an nia. School kal loh pawh kha a nuam lo bik chuang lo. Hetia school ka chawlhsan kum hian tum khat chu ka chhungte zawng zawng hi an dam lo vek a, an malaria a, keimah chauh kha dam awm chhun kha ka nia, ka van buai thei tak. Kan lo lamah hlo thlawh tul bawk si, in lam kha chu ka nu khan peih leh peih lo khan a lo enkawl hram hram a, ka thiante ho khan kan rawn pui ang che an ti a, kan thian ho khan hlo kan thlo va. School kal mai mai thin kha kan nih vang khan buh hmun phei chu kan la thlo ve vak ngai lo va, buh kan dim thiam si lo va, buh hmun chu kan chen pe hun leh nghal a. Ka nu hmarcha riak lah chu hnim emaw tiin kan thlo fai vek bawk a, ka nu khan a ui asin aw. Theihtawp chhuah ve kha kan nia, hoh phei chu min hau hran lem lo. Ka pa te khan kan lo mawng a thing te khan zai a, Thing zai te kha a pu haw fo thin a. Kan inhnuaiah khan a dah tha thin. Kan in kha chhiat tawh em avangin kan in tur kha tuak ve a, kan van nei a, kan lo kha hla vak ngai lo. Thlai thar han phurh haw chang te khan phurh tur a tam deuh hlek pawh khan a ziawm phian a. Ka nu leh pa te hah thei lutuk kha ka khawngaih thin khawp mai. Kan rethei em avang khan sa te kha kan ei khat em em a. Ka pa khan thang ka ma ching a, vahrit te awk zeuh zeuh thin. Khang kha kan ei ve zeuh zeuh a ni mai. Ar kan vulh bawk a, Mizo ar kan tih mai ang kha a ni. Khang te kha talh rual kan neih kha chuan kan ei ve hram thin. Kan lawm ve thei khawp mai. Sa kan hmeh chang kha chuan kan mithlaw chaw ei a, kan ei teuh zel. Man hla thei tak a ni. Ruai ṭheh te kha nuam kan han ti thei khawp a, vawksa te, bawngsa te kan ei ve theih hun kha a nia, man hla kan ti ṭhin khawp mai. Kan ei bang te kha kan paih phal lo va, kan fun haw ṭat ṭat ṭhin. Hun te chu liam ve zelin ka chhang chiah mipa chuan pawl sawm chu ṭha takin a rawn pass ve a, kan chhungkua pawh kan lawm ve hle mai. Kan chhungte hoin ar an rawn thawh khawm liam liam a, Kan phak tawkin chhungkaw hovin kan lawm ve nghe nghe, kan hlim tlang ve khawp mai. Keimahni ang bawk a rethei khan tam ve a, min lawmpui ve liam liam hlawm a. Chini tlem te te kha pass hlawm nan an rawn pe sap sap a, a van lawmawm duh tak e aw. Chini te kha thil hlu tak mai kha la nia, a lawmawm dan chu ka sawi fiah thiam lo zawk. Ka nau pawh chu kan khuah zir zawmna tur a awm tawh lo vangin Aizawlah kan chhungte hla ve deuh tawh te hnenah lehkha zir turin ka pa ten an awm tir a. An ni kha a tul tul a pui anga a ei leh in lam chu an lo tum sak dawn a, a zirna kha chu keimahni tum tur a ni thung. Ka nau Aizawla kal dawn zan te chuan thenawm ho an lo leng ve laih laih a, tha taka zir turin an fuih ve liam liam hlawm a. Ka nu leh pa te pawh khan an fuih ve nasa khawp mai. Ka nau zirna hau tak leh zual tak avangin kan thawk rim zual a. Thil tul tawp khawk lo kha chu kan lei mai mai lo va. Bakah ka nau kha Aizawl a awm a nih vang khan a rethei bik lutuk ang tih te kan hlau va. A zirna bakah a thawmhnaw man tur te kha kan thawn ve fo va. A zuamna te an pa ber ka paliana te thawhna department ah khan LDC hna ruak a, ka paliana khan dil ve chhin reng reng rawh, i tlin hlauh chuan a tha dawn asin. Chhungkaw harsat phei chuan a dil theih theih dil hi tha, zirna a hau tak si a, hna hmu har si a lo ti a, dilna form te a lo laksak a, chutiang na nana chutiin ka nau pawh chuan a dil ve ta a. Van neih thlak deuhin a tling ve ta hlauh mai a, ka nauin sawrkar hna hmu ve hlauh mai chu kan rin phak bak a ni a, kan lawm dan chu turu tak a ni. Ka nu lawm lutuk phei chu a tap rawih rawih a, a tap bang hlei thei lo. Thenawm khawveng te pawh khan min lawmpui hle a, ka nu leh pa te bulah pawh khan nangni chuan kam ding fapa in nei ta bik a nia, in awm ngei mai an ti liam liam hlawm a. Ka pu, ka nu u hian a lawm nan tiin an vawk neih chhun in chi 46 lai mai hi thaw a, kan lawm ve nasa khawp mai. Ka pu te pawh hi kut hnathawk a eizawng ve tho an nia, an sum hlawm hmuh ve na tur ber an vawk an han thawh tawp te kha lawmawm tak a ni. Ka nau pawh chuan a hna thar chu zawm ve ta a, ka paliana te khan fel em em a, In hran lu ngai lo, pawisa hek mai mai. Kan in atangin zawm la, keini pawn mamawhna che kan ngah a, i chhungte pawh i hlawih thawn tam thei zawk ang an lo ti ve tlat a, an van fel tak e aw. Ka nau chuan thla tin hian ka nute hlawh rawn thawn thin a, ka nu leh pa chuan hmang phal lovin an khawl zel a, kan naute pahnih chauh kha zirlai an awm tawh bawk a, Hetia kan awm hram hram theih chuan tiin ka nau hlawh chu an khawl zel a, pawisa dah that te kan han neih ve takah chuan thla te pawh a muang ve huai huai mai. Ka nau in kum hnih zet hna thawh hnu chuan ka pa pawh khan thing zai lo chhek ngah tawh viau bawk a, kan in chu sak that kan tum ve ta a, mistiri pakhat kan ruai a, chhungte leh thenrual tha ten min pui bawk a, Assam type in pangai ve takin kan sa ve ta a, kan inhnuai pawh kan siam tel thei nghe nghe a, kan va lawm tak em. In thar kan han nei chu kan hlim em em a, A chhunga dah tur bungrua te kha chu nei vak lem lo mai la, kan hlimna chuan a tawng sang ve khawp mai. Kan in kan sak zawh hnu chuan kan khaw primary school a rawn thawk thar thlali vel awm tawh hian kan inhnuai chu rawn luh a, amah chu Lalremruata a nia, Remruat an ti mai thin a, kei aiin kum nga upa a ni. An headmaster te fin reng a, a inthlahrung ve deuh tawh nen in dan a duh ve hi lo nia. Kan khua awmna la rei lutuk lo vangin kan la innel em em lo va, kan inhnuai a rawn awm ve hnu chuan chaw te kan chhum kep fo va, a chang leh chawhmeh te kan suah ve a, kan innel telh telh a, a hnuah phei chuan kan inngaizawng ta hial a ni. Kei hi ka lian em em lem lo va, mahse hmelchhe vak ka ni hran lo va, kan khuaah pawh min ngaizawngtu hi an awm ve nual a, mahse ngaihzawng lam hi ka ngaihsak vak lo vangin ka nei vak lo va, Remruata chu ka ngaihzawng neih hmasak ber a ni. Ani pawh hian ngaihzawng a nei ngai vak bik lo niang, kan zei lo dun em em a, zan tin deuh thaw rawn leng a, sawi tur vak hi kan hre ngai lo va. A chang phei chuan ka naute kha lehkha te zirtir daih zel a, ka naute lah chuan an nel phian a, ka naute bulah khan sawi tur a hre zawk a, an lehkha zir zo te hi an infiam a, an nui bawk bawk a, ka lo bengngawng nuih ve mai mai zel. School an chawlh chang te khan kan lo ah te rawn feh ve thin a, hlo te pawh min thlawhpui ve lawp lawp thin. Hnathawk thang lo ni vang khan hlo thlawh chu thiam vak lo va, ka nu khan i rap chhe dawn i rap chhe dawn i rap chhe ta a tia kan nui leh nge nge thin. Thlai te kha thlo tluin rap chhe ngun viau mah se kan hlim phian zel a, a rawn feh chang hi chuan nuihna tur hi tam thin a. Ni te hi rei lo sawt hian ka hre thin. Ka nu leh pa te nen hian an innel em em a, an infiam ve bawrh bawrh thin a, nuam ve thin tak chu ni. Kum khat leh chanve vel zet kan inngaihzawn hnu chuan inneih zai kan rel ve ta a. Kei pawh chu ka nauin sawrkar hna te a thawk ve tawh bawk a tiin ka nu leh pa te pasal neihsan chu ka hreh tawh viau bik lo va. Anni U Remruata te hi Aizawl min ni lova, District lian ve tak pakhat a awm an ni. Engkim kan tih fel vek hnuah an khuaah Kohhran dan thianghlimin kan inkut suih a. U Remruata a chawlh rei theih lo vangin ka nu leh pa, kan pa nu leh pa te chuan Amah parola awm ai chuan awm dun ula tha zawk, inkhua lo ni bawk nen i awm chuan amah pawn nuam a ti zawk ang an tih vangin kan khaw lamah ka zui ve ta zel a. Kan inhnuai chu amahna duh zawk avangin kan luah chhunzawm nghal ta zel a ni. Kan pate chhungkua hi kan sawi lawk ang a, unau pali, hmeichhe pahnih leh mipa pahnih an ni a. Hmeichhe pahnih hian pasal an nei ve ve tawh a. An te ber mipa lehkha zir lai leh a nu leh pate chauh chu an ina awm an ni tawh mai. Inpawn nei pangngai viau. U Remruata pa hian sawrkharah driver hna a thawk ve a, a nu chuan inchhung a enkawl an deuh mai. U Remruata hlawh hi a chanve thlatin kan thawn ve thin a, a chanve dang chu kan tan kan hmang ve thin. Chhungkaw harsa lutuk an ni lem lo. A nu leh pa te khan fel a, kan haw chang te khan min lo duat ve thin khawp mai. A pa khan sakhi sa hi duh em em a, kan khua mi lei tur kan hmuh fuh phei kha chuan kan hawn sak ngei ngei a, a lawm ve thin khawp mai. Kan inhnuai kha luah mai la, ka nu leh pa te khan pasal in neih tawh chuan mahni in lamah kal fo loh tur a nia, inhnuai mai a awm mau la, in pan leng chho anga tih lem loh chuan rawn len rawn len loh tur a mawi ngai lo min tih fo vang khan kan pa nen kan leng a nih loh chuan ka chho khat khawp mai. Nau pai awl chi ka ni ang, thla hnih lek kan inneih khan nau ka pai a, kan hlim ve khawp mai. Ka nau pawh kha Mas dawnah a lo haw zia, U Remruata nen pawh an innel viau. Fa pakhat kan neih hnuah ani pawh chuan kan khua mi nupui a nei ve ta nghe nghe a ni. Ka nauin nupui nei chu kan lawm ve teh reng nen khan kan chhungkaw tan chuan thinrimna leh rilru natna ti tam tu ni ta ringawt mai a. A rawn mo tirh kha chuan a zia viau a, tha tak hian an awm tlang a, ka naute pawh khan an nel ve hman viau a. Thlanga vel an inneih kha chuan ka nauin ka nute pawisa a rawn thawn thin te kha a phal tawh ngai lo va. I nupui ka nia, i hlawh chu ka kutah a awm tur alawm, a ti tlat mai a. An lo inhauh phah fo ni awm e. Ka nu leh pa te chuan in inhauh phah ai te chuan amah chu rawn thawn mai la, chhungkuain kan hmang tlang vek tho va, a pawina a awm hleinem an lo ti tha ve mai a. Chutiang a nih takah chuan ka nau chuan a hlawh chu kan monu chu rawn thawn ta ziah a ni. Ka nauin kan monu hlawh rawn thawn chu inchhungah hmang ve dawn emaw tih nak a laiin ka nu chu sangkhat te pe ve a, a bak chu mahna nei vek a. Inchhung mamawh engmah lei ngai lo va, nitin hian a nute in lamah a leng a, ka nu leh pa te nitin an feh a, ka naute pahnihin school an la kal bawk si. Amah kha innghaktu an dah a, nilengin a leng a, zing chawina te kha ka naute school bang khan an sil chang pawh kha a tam khawp mai. A leng nileng thak thak a, a chang phei chuan a nute inah chaw ei nghal daih zel a, buaithlak tak a ni. Kan khuaah khan thawmhnaw zuar hi an tam ve a, mi ina vak kuala zuar te hi an tam ve a. Kan monu leng chhuak pawh khan thawmhnaw thar hi rawn hawn deuh reng mai a, Sunday ah te khan a nalh thei khawp mai. Officer lian nupui ang mai khan a inchei a, kan thianawm khawveng ho te khan ka nu te bulah khan in monu em em hi chu zilh ve teh u, heti khawpin in ha Mahni in lama leng reng mai, a inchei nasa thei bawk si. A ni em em lo, in ngawi thei leh lutuk a, awm chin tawk a hre lo a nih hi. A chhungte ho pawh hian an zilh ve ngai lo nge ni? Hetiang ringawt te chu thil nih phung pawh a ni lo an ti fo thin. Vawikhat chu Mas dawnah hian ka nau chu rawn haw leh a. Ka pa chuan, In nu awm dan hi chu dik lo a ni, zilh ve deuh la tha ang, nang i awm si lo va, keini lo tih hi rem chiah si lo va tiin ka nau hnenah chuan an nu awm dan chu hrilh a. Zanah chuan ka nau chuan an nu chu lo zilh deuh a ni ang, an nu lah chu lo duai lo nasa, an inhau hrep a, chhungkaw rapthlak mi rel hrat in nih hi. Mi rapthlak tak chhungkua ka mo peih lo a ti a, a ang nasa lutuk a, inchhung bungrua te chu a paih let rem rum mai a, ka nau thin chuan a tuar ta lo va, a beng a. Kan monu chuan kut min thlak ngam a ni maw, ka u ten thinrim khawp ang, ka chhuak dawn tih pahin tap vak vak chungin a chhuak a, a mualpho thlak duh sin. Hemi tum hian Christmas pawh kha nuam ti takin kan hmang lo reng reng. Ka nu leh pa te lah kha mi huat thusawi hlau chin lo ni ve bawk nen hrehawm an ti em em a. Anmahni vanga ka naute nupa kha inngeih loh pha an ngai a, an inthlahrung lutuk a, an khawngaihthlak zawk asin aw. Kum tharah chuan ka nau leh kan monu chu engtin tin emaw an lo inthlem lungawi leh a, an rawn inhruai haw leh a. Kan monu pawh chuan nau lo pai ve tawh hi lo nia. Nau a nei anga a zia ve mai ang tiin kan inhnem a. Ka nau pawh chu a hnaah Aizawl lamah a kal leh a. Kan monu pawh kar khat vel hnuah chuan nitin a leng leh a. Ka nau hlawh pawh mahni la kawl vek a. A hma ang tho khan ka nu te chu tlem tlem chu pe ve a, a chang phei chuan engmah pe ngai lo. Ka nu leh pa te pawh chuan engmah an sawi duh tawh lo va, nau lo pai ve tawh nen ka nau khan a then thei tak tak dawnin an hre lo va, bakah an fa ti fahrah tu nih khan duh lo hrim hrim a, ngui an chuh tawp. Kei hi kan chhungkuaah chuan phung lung deuh ber hi ka nia, ka thin hi rim thei em em a. Ka nu leh pa ten upat lam an pan ve ve tawh a, an chau thei bawk sia, ka khawngaih ve bawk nen, ka thinrim deuh khan keiman kan hau ange ka ti a, ka nu leh pa te khan an phal si lo va. Pasal nei tawi nia, i nu leh pa te inchhungah mote chungchangah phei chuan inrawlh tur i ni lo. A sawi leh dan tur che pawh hriat sa vek. A farnu pasal nei tawh a rawn inrawlh a tiang a, a hmingchhiat thlak mai mai. Ti hian awm mai mai rawh se, min ti tlat zel bawk si. Ka thinrim lutuk hi ka phun ka phun thin a, tih theih vak ka nei bawk si lo. Vawikhat chu ka pa khan in pa hlawh hi kawl vek mai si a, kan ei ve ber a nia, hei i nauten school an la kal si a, keini lah kan thawk hlei thei tawh lo chu ni mai a, a chan ve tal te kha chu i nu pe ve la, kan hau tak si a, kan buai nih hi a ti dek dek a. Kan monu chuan. Nupui neih hmain a hlawhin in a sak sak tawh cheu a, nupui neih hnuah a hlawh lo beisei ve zel te chu a duham thlak em mai a. In fapa hi in hmangaih lo tawp a nih hi, a hlawh chauh a nih hin lo duh a lo ti let zek a nih chu. Ka nu leh pa rilru kha a na em em a, kan unau hnenah chuan in pasal chhungte lakah hetiang hian awm ve reng reng su, mosual neih zawng lo rapthlak em mai. Mona te chhungkua lungngaihna thlentu ni ve reng reng su min ti a, min zilh nan tak an hmang a. Kan monu awm dan hi chu ka awi em em lo tih mai pawh awl khawpin a rapthlak a ni. Thleng a sil ve te hi a sil tau bur bur a, a thleng sil thawm hi a ri nasa thei rum rum a nia. A chhungte pawh hian hetiang em em hi chu zilh pawn zilh ve ngai lo emaw ni le kan ti kan ti thin. Kan pa pawn ka nau chu zilh ve ta hial a, i nupui awm dan em em hi chu dik lo, zilh ve rawh, inthen a ngam a nih leh nang pawn ngam ve mai rawh. Hetiang em em a hmeichhe sual leh rapthlak hi ka la hre ngai lo. Chhungkua tih hrehawm zia hi nang pawh min an dem luih luih tawh che hi, nupui sual pawh then ngam lo, nep lutuk an tin tih tawh che hi a ti ve hial a ni. Vawi khat chu ka pa te feh tur khan kan monu hnenah chuan kan kawt ko tlem hi lo pawt fai mai ta che, a mawi lo em mai an ti a. Ding chunga pawh mai theih zim te hi nia, darkar chanve pawh pawh tling lo vang. Chu chu kan monu chuan a hua a, ka tha chauh an duh tia ka pa te feh hlanin a lo tlan leh daih nih chu. Hemi tum hi chuan ka pa pawh insum thei lo. Hetiang hrim hrim chuan a hahthlak em mai, koh pawh kan ko lo vang. In unaupa hian a then thei lo nih leh in dang sela tha ni mai. Kan awm ho thei lo nih ber hi a ti ve ta hial a. Ka pa sawi ang hian kan thenawm hnai min hrechiangtute leh kan chhungte ho pawn ko tawh reng reng su. Hetiang em em a mo sual hi kan la hre ngai lo. A chhungte em em pawh hin mak lutuk. Khap te pawh lo khap a, lo zilh ve awm alawm an ti ve vek a. Koh pawh ko lovin kan awm ta char char a ni. Ka nau pawh chuan a hlawh chu ka nu rawn thawn ve leh char char a. Kan monu pawh chuan an inah nau nei nghe nghe a. Nau neih dawn kha chuan pawisa pawh ka pa ten an va pe. Nau neih hnu thla thumna velah chuan bungraw la tur hian an lo kal a. Ka nau pawh lo haw lai ni nghe nghe. A chhungte ho chuan hei chen lungawi lovin a rawn tlan a, koh pawh hlawh lova, in lo duh lo em a nih hi, chuvang chuan bungrua kan lang a, sum kan chhuang an rawn ti a. Ka pu chuan keinin engtin mah kan ti lova, enge tlan chhan pawh kan hre lova, sum in chhuah duh chuan chhuah ro, in fanu awm dan chu a hrechiang tu berin niang a lo ti ve hmak a. Sum chuan chhuah a, bungrua chu an la ta nghal a. An inneih hnuah ka nauin an nupa tana drawer a rawn hawn pawh a la tel daih nih chu a nuihzat thlak lek lek zawk a ni. Sum an chhuah hnu chuan an han inthen ren rawn a, ka nau pawh lehkha a lo thawn nasa thin a ni ang, an naute kha a lo hmang tangkai ve ka ti mai. Ka nau lah mi nun nem leh naupang lawm em em a lo ni bawk sia, an lo inthlem lungawi leh a ni ang chu, an rawn inhruai haw leh a. Kan en liam ve leh tawp mai. An awm ve leh ta nuk nuk a, sum a chhuah tawh bawk sia, man pawh nei lovin an inkawl ve leh ta a nih chu. A zia pawh thlak ve viau kan ring tawh. An rawn inhruai tirh chuan a zia ve viau a, mahse a zia rei lo khawp mai. Naute kum khat leh thla ruk vel a nih khan ka pa chuan ka naute hnenah chuan, In nun hetiang mai mai a, i hlawh lo hman ral zel chuan a dik dawn lo. Kan fapa neih chhun inpui luahtu tur leh kan innghahna ni mah la, in dang mai ro. Aizawlah chuan in luah tur zawng ula, i hnathawhna a ni tho bawk a, in nu pawn in indan chuan pawisa ren thei deuh ang a, in le lo te zu din tum ula, helamah in indin duh nih leh kan insirah hian in insa ve ang a, keini chu min ngaihtuah lo la, kan dam ang a, kan awm ve thei em em ang a ti ta ringawt a. Ka nau chuan a hreh ang reng viau a, mahse ka pa chuan i hlawhchhan tur a awm chuang lo va, tiang chuan kan beisei ve lo thei si lo va, in dang law law ula, beisei tur awm lo law law se hahdam thlak zawk a tih tlat avangin ka nau pawh chuan a pawm ve ta a ni. Ka sawi duh pakhat kan sawi tel leh lawk. Ka nau hi rawn haw chang hian lui kal te hi nuam a ti a. Vawi khat lui an kal chu an rawn hlawhtling ve ang reng a, sangha rawn hawn nual a, zan riakin an kal a. Zing chaw eikham bawr velah hian a rawn haw a, a sangha man chu ka nu chuan chawhtawlh a bun chhuak a, In va man tha em em ve, a tui dawn hle mai a ti a, ka nu chu hlim khawp mai. Ka nau chuan chaw ei a, a mu nghal daih a. Kan monu chuan sangha te chu a te te tlem a thlang chhuak a, chu chu dah a, a dang zawng chu a nute in lamah a lo kalpui daih nih chu. Tlaiah a nute inah chaw ei nghal a, ka nau pawh chu ei ve turin an nau pakhat an rawn koh tir a, ka nau chu kal duh lo. Zan an inhau hrep nghe nghe a. Kan monu ai mah khan a chhungte kha ka dem zawk mah mah thin. Ka pa thu ang chuan ka naute pawh chu Aizawlah chuan an indang ve ta a, a nuam huai mai. Hnar a hlit phawi ang huai ni. Kan monu pawh chu naute nen an rawn zin ve zeuh zeuh a, anmahni in lamah hlir an innghat a. Ka nau a tel ve changin ka pate in lamah an innghat ve chauh a. Thenawm khawveng titi tui ber an nia. Mahni pasal te inpuiah pawh inngah tum lo, Mizo dan pawh hre lo chhungkua an nih hi an ti a, an rel sup sup a. A inchei parh thei sia, hnung lamah an nuih ru tet tet a. Ka nau lah mi dem leh nuihzat a hlawh pha. Dem awm reng pawh a ni ve bawk a, kan ropui lo thin khawp mai. Ka nu leh pa te kha an tha chak tawh si lo va, ka khawngaih thin khawp mai. Kan te ber dawttu khan lehkha ka zir tawh lo mai ang a ti a, pawl sawm zo ve tawh bawk a, zirna lama chawlhsan a, kan te ber erawh an la zirtir a, ani tal hi chuan la zir se an ti ve tang tang a. Kan pa pawh khan ka naute zirna tumsak te kha inhuam ve viau a, ka nu te pawh puih kha duh ve viau thin. Mahse ka nu leh pa te khan inchhungte thawn ve in ngai a, keini chu min ngaihtuah su. Kan tih ve hram hram theih hi an ti tlat thin a, an inthlahrung thei lutuk hi ka thinte lo rim hlur thin. Ka nu leh pa te ka khawngaih em avang chuan keipawh chuan chhangte ka kang a, ka zuar leh a, ka hlep hian chawhmeh te ka lei a, a bak chu ka nu te ka pe ve leh thin. Kan pa pawh chuan hetiang ei tih peih ro ro chuan kan chawhmeh tur te chu lei kher a ngai lo, i hlep chu pe vek zel rawh, keiin ka puih dawnin an inthlahrung bawk si a ti fo thin a. Mahse nuam ka tih bik chiah lo vangin chawhmeh te, inchhung thil pawimawh te kha chu ka lei ve ziah tho. Kan te berin Paul Sawma pass tak hnuah chuan Aizawla kal ve leh lo ngai ta a, ka naute bula awm kha chu kan beisei ngam chiah lo va, mahse kan bulah pawh awm duh lo an lo tih takin kan ti a, kan rawn tho va, kan monu khan kan chep lutuk a tih tlat avangin ka paliana te in atang khan a zir ve leh a, ani pawh graduate thleng khan paliana te in a awm ta a, a rawn haw ve zauh zauh thin. Sawrkharah MR in a thawk ve ren rawn a, a thawhnaah mipa fel deuh mai a tawng a, chu nen chuan an innei ta nghe nghe a. An pa hi a nu nen chauh a awm an nia, an pa hlawn kham bawk a, ka nu leh pa te pawh pawisa rawn thawn ve reng thin. In le lo nei nghet san ni bawk a, pasal a nei fel a, a nu pitar ve tawh tak lah a lo fel em em bawk a, kan lawm ve khawp mai. Kan te ber dawttu hi chuan pasal neih pawh ngaihtuah lo va, ka nu leh pa te hi pasal neih san a ngam ta lo ni deuh ber mai. Kei pawh hian ka fuih fo thin. Pasal neih tur tha i hmuh chuan nei rawh. Ka nu leh pa ringawt chu kan unau thumin kan enkawl pah thei anga, in luah man tlem an lo tel ve bawk anga, hah taka hnathawk tawh lovin kan awmtir thei em em ang ka ti fo thin. Ka nau mipa te pawh khan fa pahnih nei tawh a, an nu khan kan chhungkua kha min mil lovin min rel nasa thei bawk a, ka nau lah khan mahni thisen zawm na nana te chu a lo tan ve lo thei bawk si lova, an inngeih thei hlawl lova, a tawp a tawpah chuan an inthen leh ta nge nge a ni. Ka nau pawh chu a thin a rim ve ngang tawh niang chu a ko duh tawh lova, a fate pawh hruai a phal lo, ama'n Aizawl a kawl a, Kan te ber dawttu khan a awmpui ta ringawt a, ka nu leh pa te pawh kha lo neih kan phal tawh lo va, an khuar hnemah in bulah leipui te an siam a, vawk te an vulh a, hahdam zawkin kan awmtir ve ta a ni. Rilru pawh a hahdam ve viau tawh e. Keini pawn fa pathum kan nei tawh a, ka nu te inhnuai kha kan la luah reng a, a luah man pawh hma aiin kan pe tam ve deuh hret tawh a. An khawsak pawh a ziaawm ve ta khawp mai. Kan monu kha rawn leng fo thin a, ka nu leh pa te kha rawn be tha thei em em a, hruai leh beisei tih hriat reng reng khan a khawsa a, kan inah pawh rawn leng zeuh zeuh a, ka ngei em avang khan ka lo be tha peih ngai lo va. Ka nu leh pa kha chu mi nun nem chi an nia, tha te te chuan an lo be ve zel a, naupang ka ngai lutuk a, fahran ni mai tur hi ka ngai ngam lo, keimah thiam loh vek a ni te rawn ti thin a. Ka nau bula kan sawi lah khan biak pawh lo be tawh su, khatiang misual leh zak thei lo dawheh bawk si kha hmuh pawh ka hmu peih lo, kan khua rawn haw pawh ka hreh phah a lo ti hlur zel sia. A zaidam ve thin nen a nupui chungchang sawi chuan a vil hlur zel. Kum thum zet an inthen hnuah ka nau chuan nupui nei leh a, nuthlawi fa nei thei lo, an paina boral chhan hi nei a. An fel em em khawp a, ka nau fate pahnih lah hian an ngaina em em bawk a. A nu khan sawi ngai lo reng reng, ngaih pawn ngai lo. Aizawl kha hla lem lova, kan inpui an rawn let leh a, ka nau pawh chuan in te zawk leh man tlawm zawk a luh a, a main a awm a. A nupui thar leh fate chu ka nu leh pa hovin an khawsa a. Kan monu hmasa nena tehkhin chuan lei leh van ang a ni. A fel lutuk hi khawihthlak zawk. A taima em em leh nghal a. Tunah chuan ka nu leh pa te pawh an rilru leh taksa hahdam ve tawh a, anmahni tawkah an mam ve deuh kang tawh, hmuh pawn nuam tawh khawp mai. Pathian zar an hrisel tha a, han dam loh em em hin nei ngai lo va, a lawmawm tak zet. Kan monu lah chuan an fate hi an duat thei em em khawp a, amah fa nei thei lo lo ni bawk nen an van nei tak tak a ni. Kan te ber dawttu pawh khan kum 33 a niin kan khawdawr kai lian ve deuh, tlangval senior ve tawh tak pasal a nei bawk a. Pathian zarah kan dam tlang a, chhungkuaah buaina dang em em kan nei lo va, kan hlim tlang ve khawp mai. Pasal kan nei van nei hlauh va, chhungkaw chawm zo kan neih bakah an fel a, ruihtheih thil an ti lo va, Pathian malsawmna liau liau a ni, a lawmawm takzet. Kan monu hlui pawh khan khawdanga mi pasal a nei a, chu nen pawh chuan an innei hlei thei lo a ni ang. Fa thla thum mi pawmin a rawn let leh a, a fate pawh rawn hmuh tumin a rawn leng fo va, a fate hian an ngaina tlat lo va, len pawh rawn leng tawh ngai lo. Aizawl an thenawm te khan an inthen hnu a, kan te ber dawttuin ka nau chu zuampui lai khan an lo hrilh a. A fate chu kawngka kalh khum a, lensan daih te a lo ching a, an nupa kha zantin deuh thaw an inhau thin an lo ti a. A fate hian an ngaina lo reng reng. Awle, heti zawng hi ni mai se, ka sawi tum ber chu kan mo sualna ngawr ngawr sawi ka tum lo va. Mi inchhunga kan va awm hian mi chhungkua kan ti hrehawmin kan ti ta rem tih hi mahni kan in enfiah tha khawp mai. Tumah mi fel famkim kan awm lo va, kan fel lohna zel kha inzir zel a, chhungkaw nuam tak kan din hi pawimawh em em a. Kan mona te ah lal va hrawt mai lovin nun dan tur dik a nun tum ila, Kan mona te an lo sual viau a, tih ngaihna ngang awm lo nih chuan ka sawi thei lo va. A hmasa berah chuan mo fel tak leh pasal chhungte huikhawmtu nih hi tum tlat ang u. Chhungkaw nuam siam tur hian mipan pawimawh rualin hmeichhia te hi kan pawimawh hle a ni tih hi ka sawi duh leh ka tum ber pawh a ni e. Ka rawn sawi duh a, ngaithlatute in lo hrethiam hram hram mai dawn ni aw.